Mizo thon thu mual zawata man lai hian mual zawata hi a oma achak em maya anu pui po hi achak boka nikhat chu lo anwata nikhata mual za chu anwat zo to maya anu pui po chuan nikhata vek awat hlo zo le ta a tum khat chu mual zawata chuan aveng te hnena voin chu tuma fe su ka hmui hmul ka hiat done atia aveng te chu an om ta veka a hmui hmul chu a han hiata akam sira chuan papakhat hian alo changa a hmui hmul kara chuan uite a han luta saku te sai te sakhi te hi an han chuak ta ur maya an ma ni in thewa an ho hnu chuan ka kam ka thua done atile ta a mi te chuan an lo changa akam chu a han thua ta a sakhi bop te hi a phu chuak le ta thot mai ani nakina chuan kamit amim le ta tlat mai atia a thian te chuan an han en saka papakhat chuan khitaki hangnil nel ka hmu atia a thian te chuan a hol nan ro che an han siama an han hol rok maya mual zawata mitatang chuan arbom chhia te tui phelte hi an hol chuak ta duai maya e heu kamit sira hian milakam rel atile a an han hol le a sakhinu pa hi an hol chuak le ta au mai a voikhat chu mi pakhat hian tha atuma mual zawata chuan bom hi alo ta a chu pa chuan mual zawata chu achem hian a han har lak hloi maya ani la chuan an ha tho po chu a thul du ta reng lo maya nawa imi fiam chu anamang hlek ati du lek chau ani voikhat dang po aram waka ram hnuya chuan amu hil palta a kortea hian aban chu akhang kai ru maya chu pitar te hian thingluang emoti in reipuina han cheka mual zawata chu a phuzoka a thota thut maya pitar te hlawlu tuk chu a perleng ta von maya upa phei chuan tun thleng hian alari rok mai an tialom voikhat chu mual zawata hian vaibela zuwa a vaibel chu le sekota hian ada a hote chuan an hmua wa chap hi an beng treu maya ani chuan a fop waka a pakta tul maya mi te chuan e heu ru asur don an tia an mang ang ta a an zuk en nak chuan mual zawata vaibel zu khu alo ni reng maya tum khat po mual zawata dai le na chuaka a hote chuan a dai le na tur an zon sak le a reek tlang le lungdar tlang khu areme an tia a zuk dai leng ta a chuta vek chuan cho a han ei le a reek tlang le lungdar in kara tlong nur sangha chu a me zo ta veke an tia lom